Tunah hian Mission Vengthlang ah Sport Authority of India sai hmunah kan awm mek a kan hma lawkah khian ahh Vanlalpiang leh ahh Pu Pawltea in boxing an tum a ahh chutah chuan hei hi sai hmun hi Mizoram a boxing training na tha ber a ni Pu Pawltea tah hian ahh training nan ahh a tha ang em tih enfiahna vel te Pu Pawltea'n a duh dawn nge dawn lo tih vel te enfiah turin hei ka zu kal a sai an training lai te an en ang a chu chu Pu Pawltea duh thu sam chuan tah hian training turin ah Vanlalpianga nena inhnek hunah training an inhnek dawn avangin a training na tlai hi a duh thu sam chuan tilai hmunah hian kal dawn a ni lo zu en fiahna hun vel ah ka nei dawn a kan lut chhin ang ah hemi hmunah hian ah boxing chauh ni lo game hrang hrang contact game hetiang chi kha a awm a hei helai hi judo ho practice na a nia saw ti lai inhung phui khep saw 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 weight lifting an phah a heti lai hi taekwondo taekwondo ho practice na ania tilai hian central sorkar in naupang tha tha bik aw ah enkawl tlak sponsor tlak ni a hriat te kha ah a enkawl a ni an mamawh engkim a tum sak a chuan hei hi boxing a ni a tah hian pu pawltea ah ah piangte nen a in fight huna an in fight dawn avangin a inpuahchahna hmun atan a duh thu a sam em tih te an training dan te ah ka rawn en dik dawn a ni a hetlai taekwondo ho. Boxer ho a tlan mek a warm up vel mek a ni hei judo ho chuan an mat vel an lo ti fai anih hi. Sawta sawn sar dum nel nel saw lukhum khum saw ah saw saw nia taekwondo ho taekwondo ho warm up ti lai hi en lawk ang an sar an sar hetah lut ve dawn e. Taekwondo ho. He tilai hian trophy lak tawh ho hi tam khawp mai an chiang chhin ang. National Sport Day sanghnih 24 Inter Department Sport Meet Champion nia hei hi chu hlui tawh deuh hlek best fighting spirit. Taekwondo ho dawm ni maw sawta mi saw All India Sai Inter Regional Hockey Tournament 2016 Runners up Junior Girls hockey team te an lo awm a ni maw team champion Mizoram State Boxing Championship 2019 team champion heng ho te chu a hlui tawh a a inziak pawh awm tawh mang lo a nih hi. Team champion sub junior eng game nge a hriat loh hei pawh hi hei hi team champion sub junior Mizoram. Chi pawh eng game nge hriat loh hetai team champion senior men game hriat loh team champion women Mizoram ahh 27 Mizoram eng game nge hriat loh hei hi. Junior and Senior Taekwondo Championship Senior Runners Up New Delhi YMCA Third International Boxing Championship Junior Division Tih vel te a ni ka chhiar thiam vak lo english in a inziak a a buai thlak tlat zel dawng hnem tawh khawp mai hei tlar tuar mai lawm kinah ah boxing hi. Aw sawi tawng khan Pu Piangtea a practice nan a tlak dawn em tih kha ka rawn en dik dawn a umm he helai hmun hi Mizoram ah chuan training center tha ber a nia India sorkar enkawlna hnuai a nia chuvang chuan helai hmunah hian aw. Practice nan a tlak reng dawn em tih kha ka rawn en fiah dawn a ni hei taekwondo ho nia stretching vel an ti vel mek a ni an practice hmain uluk khawp mai saw te saw coach in vil ran bawk a. He tilai hi an office kinah ah kan la leng lut ang remchan chuan umm kan leng lut chhin ang aw. Hawng ve tawp mai ang aw tunge a awm en chhin ang tah hian. Hei miss miss a lo awm miss ali ah a ni hi helai hmunah assistant director a nia a buai em mai kan kawm lo mai ang buai lo maw. Enge i office ah thil thleng thar a awm em ka en zuai ang a, ka chhuahsan ang a practice chhun zawm ang. Chuan naupang ho tan i la tihpui pah tho tihna e a va tha ve judo a mi? Aw judo. Judo miss miss Eli i a nih hi. Chuan a nih judo hi tah hian coach engzat nge a awm? Pahnih kan awm a maw? Pachauri coach mipa nen kan awm dun a coach hi. Chuan a ni naupang hi zat nge judo bik ah? Naupang hi tunlai hi January thla hian lo la lut kim lo va maw? An vai hianin 25 tur. Game dang hi hriatpui vek tho ang a tawh hriatpui vek em? Aw. I sawi mai thei lo em? Game dang hi Boxing hi 20 pariat an awm mek a 30 awm thei tur a nia maw. Chuan boxing bik kha kan hriat duh deuh ber chu nia maw. Hei hi Pu Puiangte leh Pu Pawlte boruak tunlai a sosang em a helai hmun hi Pu Pawlte practice nan a tha dawn em tih kha ka rawn en fiah vel a hei. Kinah boxing practice lai te judo practice lai te pawh kan ti lang ang a tawk kinah ka lo va chhuak leh reng aw kinah in practice lai an ti lang ang kan be buai zawk a an chhuahsan leh ring e hna thawh tir lawk ang miss. An la practice vel hi an la tan lo deuh hlek a hei warm up a in warm up vel mek a ni game hrang hrang hetai judo judo ania tun hma chuan helai hmunah hian kan awm ve thin a kan awm lai chuan game a tam khawp mai a helai hall ah hian wrestling a awm a hei judo ania. Saw ti laia piah sawn taekwondo a awm a heti lai hmunah hian karate an awm thin a chuan sawmi hung chhungah sawn weight lifting aw game hnih lai an lo awm tawh lo a nih hi helai hmunah hian. Ihh tunah chuan hnam dang hi coach an ni deuh vek tawh a ah kan khelh lai khan chuanin mizo kha boxing ah khan mizo coach a awm a sarvul a vul tha vawng a ania chu pawn lam atang te khan kan duh duh khan va practice mai zel a tunah hian chuan ahh a la practice theih tho a ah practice duh chuan ahh I D te siam in tikhan ahh pawn lam atang a la practice theih tho a ni helai hmunah hian I D te in siam tir anga hetah office ah khan miss Eli bul velah khan a niang boxing ka practice ve duh a emaw khatiang khanin game practice duh kha an va sawi ang a passport size thlalak pahnih. Ngai bawk a tiang khan a practice reng theih tho a ni kan khelh kan va practice ve lai chuan khang kha ngai lem lo khan sarvula te kha kan hrilh a kan va practice mawp mawp a tunah chuanin an lo strict deuh hlek tawh a nih hi chuan hetlai nula te hi kan pe chhin ang. Le Bawihi, nang ka khawi hmun atang nge helai hian i awm le? Serchhip. Serchhip atang maw? I awmna rei tawh em? Rei ve tawh. Kum engzat? Kum lin a. Kum lin a maw? Aw. Chuan chu tan dar ri leh chiah mai Serchhip nula in bag a hnek lai kan lo en ang helai hmunah hian sawi tawng khan pu pawl te hi va kal ta se a tha tawk dawn em tih te kha boxing hi an coach te an awm rih lo a tian an mahni tih tih hian an tia rih a na coach te an zin a boxing khel. Tuai an zin a chuvang chuanin hei a awm ang ang ten an mahni practice in an mahni ho in an lo ti anih hi he tilai hi tlangval te a bag hnek lai hi an en ve leh thin ang. Chuan he hetlai mi hi kan be buai ve lawk ang le vawiin an practice ve dawn em sai a awmna hi rei tawh em chuan a nih leh maw ih boxing tiraw khawi hmun atang nge i awm saitual atang maw i lung a leng thin em i nu leh pa te i chhungte i ngai em ngai ve thin tho maw. Nge in la naupang a ngaih te pawh awm ve tho ni tawh tha deuhin practice zel rawh aw championship te i khel tawh em vengzat nge i khel tawh e tha deuhin practice zel dawn nia aw hetlai mi bandage tuam lai hi kan pe ve leh lawk ang vawiin ang i hming leh veng vel khua vel kha lo sawi ve la aw. West Serzawl maw? I awmna rei tawh em? Rei vak lo. Ni kum atangin. West Serzawl kha khulai Lengpui piah kha tiraw? E boxing khutah inkhua i zir em? Zirna awm em? Awm ve e. E hmanah engtik kum nge ka hre tawh lo a rei tawh mai in pian pawn in la teh ngawt ang chung lai vel chuan west serzawl ah motor la luh motor luhna lampang kha maw khami kawng la tlang hma khan coaching ka rawn pe tawh asin in V C ten min sawm a maw aw aw tha deuhin practice zel rawh aw nang i lungte leng ve thin em leng em em lo maw. Tha deuhin practice zel dawn ni aw eh hei chu practice mind thingpui in leh phawt a nih hi la bawia i hming leh veng vel kha lo sawi ve leh la not vanlai phai maw chuan a nih sai a awmna hi rei tawh em. Rei ve tawh tho mai a tawh. Nge i lungte leng ve thin em? Ai leng lo e. Leng thin lo maw? A nuam em helai hmun hi? Aw nuam khawp mai. Tha dem practice zel rawh aw. Aw. Kinah khitah sang tak thleng thei turin taima deuhin practice dawn nia. Aw. Heta mite pawh hi hei chhun thingpui tlai an in ve chauh nih hi an ni pawh artui leh chhang leh bawng hnute va tui dawn ve le vawiin ang i hming leh khua i veng vel kha lo sawi ve la. Chuan a nih leh i awmna rei tawh em? Chuan enge hma te hi sawn pui em helai hmun a awm chu tha deuhin practice zel rawh aw he kha ihh va dawh chah ve chang tawp te chu a tha ei teuh teuh tur chak nan chuan heta mi vawi hi hming leh veng vel kha lo sawi ve rawh le. Ka hming chu Lianhming a nia Sailulak khua atangin. Sailulak a khawi district nge? Serchhip district East Bengal. Chuan i practice na rei tawh em helai hmun a i awm na? Aw kan in best E e e hei bawng hnute tha an ei tha hle mai a chhunah bawng hnute leh artui tlaiah a sa ami zingah alu leh dal leh artui tlaiah a sa char char. A inkar thlak in kan hneh leh thin. Maw? A inkar thlak in. Arsa leh bawngsa mi? Bawngsa chu Sunday ah. Arsa leh sangha? Kelsa leh. Kelsa a? Hi va a va tui dawn ve. Chuvang nih chu in hmel a that em em. Tha deuhin in lo practice zel dawn a ni aw. Kinah. Ihh Mizoram aiawh ten leh India aiawh te pawh medal la zak zak thei turin aw umm le bai pai ru le Taekwondo chu warm up rei tawh bik hle mai an uluk a tha tih tur hi a ni. Judo heta hi an sah nen a in partner a ahh naupang pakhat sah in an khalh fal deuh bik ni ngei tur a ni. Kawt chu ahh sa a sa pan ve hemi a zur deuh hlek tawh a nih dawn saw. Tlangval lai chuan phek tha viau tur a ngai ang aw. Boxing hi an coach an awm lo a tun tum chu kan kal fu lo nge kan kal fu kan tih dawn a ni. Le vawi hi a lak loh viau na kan pe buai ve leh lawk ang a le i hming leh veng vel khua vel kha lo sawi ve leh la. Aw ka hming chu a ngaihawm eng emaw chuan Serchhip khua. Chuan hostel ah i awmna a rei tawh em? Aw, 2022 ah atang hostel ah ka awm tawh. Enge a hrehawm em? A nuam em? Aw, a nuam a ni mai. Lungte leng ve thin em? Leng em em lo. Aw. Thadam practice zel rawh aw. Ale. Mizoram leh India ram ti hming tha thei turin thahnem ngai tak khan awm practice dawn a ni aw. Hei tlangval te hi nang i hming leh veng vel kha lo sawi ve leh la. Mang than mawi a champhai be khen ve. Aw chuan tah hian i awmna a rei tawh em? Ni kum October thla atang. Aw tha deuh practice rawh aw. Chuan an be kual phei zel ang. He tilai mi hi kan zawt ve leh ang a tih tak tak hmain a thlan a tlak tak tak hmain le bawiha i hming leh veng vel kha lo sawi ve la. East Lungtar aw nang engtik kum ang nge sai ah hian i luh aw awle tha deuh in practice rawh aw. Heta hi aw sawi khan ahh sai hi Mizoram ah chuan boxing training na tha ber a nia an hmanrua engkim hi sorkar in a tum sak a ah an ei leh in pawh a tha a ni aw tlai tin sa a ni mai chuan a bawng hnute leh a tui tiang khan aw sorkarin a tha thei ang ber a a chawm a nia Mizoram leh India ram te la ti hming tha thei tura a ngaih kha tiang ang ah naupang bik a a ngaih kha hetlai hmunah hian a enkawl a ni. An be buai lawk ang a lak loh viau nang a chu aw le pawi a i hming leh veng vel kha lo sawi ve leh la. Ka hming chu Joel a nia Hnahthial khuang a nia Hnahthial khua electric veng a che a. Aw chuan e he sai a luhna engtik kum ang e luh. Ka rei bik a la rei lo nikum March thla vek ang ka lut. Aw le aw tha deuhin practice zel rawh aw. Heta mi hi an pe buai ve leh lawk ang a lak lo viau nang a chu le bawiha i hming leh veng khua vel kha lo sawi ve leh rawh le. Aw chuan a ni leh tunah hian tuipui mi nangmah lo hetah awm an awm em? Engzat nge awm cheu tuipui atang? Chawlh la hmang rih. Chuan nang engtik kum ang ei luh? Aw i senior te hei ang hming tha hlawm ropui se tuipui chu i tan viau a ngai dawn nih chu aw pressure tam dawn si maw international tih te an kat nawk sia chuvang chuan tha deuh a i practice a ngai nih kha aw duhsakna kan hlan a che. Chuan helai hmun hi sawi tawng khan Pu Piangtea'n ah practice nan ah a thlang eh a thlan tlak a ngaih chuan Pu Piang khan an rawn ti lang zuai zuai tawh a ah Pu Piangtea a kal thin dawn a ni aw Pu Piangtea pawh ah Mizoram boxer tha ber ber leh India ram ah ina ah boxing khel atana ah chher tlak a ni. A tih naupang te zingah a practice dawn a chuvang chuanin piang te pawh hnek danah te pawh hma rawn sawn viau tur a ngai ang aw thlir tu te an tawk ang ka video min lo en sak a min lo thlir sak thin avangin kan lawm a chuanin min lo en sak zel turin kan ngen bawk cheu ni. Chuan like leh comment share te kha an lo ti sak leh hram hram dawn nia aw thirtut te an zavaiin aw bye bye mangtha tui ule.